Awle, vawiin chu hype tlawh turin kan inbuatsaih a ni. Hei a subway, the nearest subway station hi Sinyongsan a ni a, tunah hian T-money ka keng a, chu chu kan nghat ang a. Tihian subway hi ka chhuahsan dawn a. Tah chuan khi i sawi tawngin tikhianin exit number a lo awm a, chutah chuan exit number 2 lam khi kan pan dawn a ni. Heta tang hianin ngil takin kan phei char char ang a, after 10 to 15 minutes velah high building chu kan thleng tawh dawn a ni. Kan kal phei hmain a chheh vel hi an thlir lawk ila helai building vel hi a ropui miah miah khawp mai a, ih twin tower an tia heng te hi tourist tan te pawh nakin a la tlawh tur a nia electronic center pawimawh lutuk a nia kan phei lamah pawh kan la sawi ang tihian nihliap hi lo khum thin a heng hi helaia kawng cross tur tena eng nge ni nisa laka kan himna tur a ni tichuan hei tunah hianin kan hnaih phei ta viau mai a hei a chheh velah pawh hianin restaurant hrang hrang te lo awm a heng hi expensive lutuk lo an ni hlawm a chuvang chuan a fuh chho viau dawn a ni. Tian hei a hmun kan thleng dawn hnai a tunah hianin hei thlalak an lo tar a Jonghana birthday a mi tur ania 17 member zing ami kha ania October engemaw zat ah vel anih ka ring a birthday lo thleng tur atana fans ten ti hianin an lo tar chhuak leh tawh a ni. Chuan a hmun hi kan han hnaih phei anga hype tih hi hei an lo ziak kulh mai a we believe in music tih a lo awm kulh mai a ni tah chuan hei kan pan phei chhin a luh a lo harsa khawp mai ti hian an lo duty khup mai reservation ka lo ti si lova. Chuvang chuan kan lut thla hlei thei lo a ni. Sawmi pathum sawn an veng a, a thlangah sawn hmeichhia pakhat a ding leh a, a thlangah la awm cheu bawk a ni. An hual nasa tuau tuau khawp mai. Marawh chu chheh vel tal hian la ila ka ti a, hype inside hi tih lo inziak kulh mai bawk a. Chuan a hnaih deuh hlek avang khan duangin thla ka la chiang thei lo va, a piah lamah kan phei a, tah chuan kan lut phei nawn leh chhin dawn a ni. Enge maw thil awmzia hi ni reng reng le khawnge inthlir nawn leh hrim hrim teh ang. He chheh vel te pawh hi a nuam tawk khawp mai a khi khi lai te khian CU tih dawr te lo awm a khing te khi expensive lo a ni ta. Heng lai vela eng emaw han zin ni khu han thut hah chawlh deuh sek pawn khangah khan thil kha a han lam zung zung theih dawn a ni. Coca Cola te a eng nge niang whatever. Chuan hei ti hian thut thleng te pawh kha sir kilah te hian a lo awm ve a chung te chu kan han la kual vel deuh rih a ni e reservation ka la ti tlat lo mai amaherawh chu ka la kal dawn a tih theih dawn a ni kan ti em em ang tih hi ka ring nghet tlat a. Chuan hei kan nghak a kan let phei leh deuh hlek a hei reservation ti lo bawk khan an haw ta a ti ho erawh chuan lut thla ta a an ni pawh khan rawn panna hla vang vang ve viau mai thei a hreawm ve duh khawp mai thei hei tlai lam deuh hlek a lo ni tawh a tlawhtu hi an pung tan a ni tlai han ti la tlai dar hnih vel a la nia dar li dar nga velah phei chuan a rush leh miah miah khawp ang tih hi a rin thei a ni. Chuan tihianin han haw tawp ai kha chuan kan tia enge ni helai boruak hrim hrim hi kan thlir teng kan tia ram kan en thla ve deuh a ni. Kan thu vang vang a tunlai thil awmzia. Kan thlir vel a ni. Helaia an boruak an che vel mi suk thlek a kha hmuh ka duh avangin ti hianin kan thu vang vang a. Tichuan kan duhthusam tak kan thleng rih lo va, hei SM te YG te pawh ni tho reservation tih a ngai thin a ni tih hi ka hre sa tho va. Mahse SM velah chuan reservation kan tih loh hian a chhungah kan lut thei a, thla te pawh kan la thei a, thil kan lei thei lo chauh kha a ni si a. Khatiang deuh hlek khan hai phian kalpui turah ka ngai a mahse an ni chuan tih dan a lo danglam deuh hlek a ni. Kan sawi tawng khan kan kal leh ngei ngei dawn a ni tih kha ka tiam thei cheu a. Tichuan helai hian park a lo awm a, heng ang park te hi chu sir lawk ami kha ania a kawi tinah hian a awm thin a ni. Heng hi Korea ho chuan an ching khawp mai. Hei nihliap a lo khum leh tawh a. Tichuan helaiah hianin a thlang lampangah khuanin bus pangah te sirah te khuanin an thlalak chi hrang hrang an la dah bawk a, chu chu kan han en leh dawn a ni. Helaia building chi hrang hrang high building chauh ni lo a hrang hrang han awm kual an inchhep chho vel hi chu a hit ve haih haih khawp mai. Tian a building te kha a then tan lung ti leng te pawh lo ni palh ve thei a chuvang chuanin khawnge a hla thei ang ber atang hian in thlir ila a sang bawk a e khai ring a kham thei lek lek dawn a ni. Chuan khu thlangah khuan nula ho hian thlalak an lo tar ve leh a, khu erawh kha chuan record sak lutuk lo ta ila. Hei tiang thlalak hi kan han hrut phei leh thuak thuak anga he mite ho tana a nawm tur zia te hi ka lo feel pui thiam ve a. A chhan chu Korea kum engemaw zat ka awm tawh a, hlawhtling tura an fight nasat zia te, chutiang a awlsam loh zia te pawh chu hrethiam ve thuak thuak niin ka inhria a. Chutih kara kum 22 nga inkar vel hetia mi idol ni thei tur khawpa an rawn invawrh chhuak lawp thei hi chu an lawmpui awm tak zetin ka hria a. Hei Korea ram inrel bawl dana hi a lo danglam khawp mai a, family vek hian an economy hi lo kal a lo nia. Samsung family an awm a, Hyundai family an awm a, LG family an awm a tikhan an tam em em a, ziaktu pakhat phei chuan more than 12 dozens vel an awm a ni a lo ti a. Chumi family a mite chu pakhat a boral chuan pakhatin a rawn thlak leh zel ang tikhan an inthlah chhawng chho zel a. Samsung neitupa mahni lawkah boral a, a fapain a rawn thlak leh ang. Khatiang khan ni zel mai a ni. Chu family a tel ve lo tan chuan dam chhunga employee nih hi a ni deuh chawt mai a ni, a harsa em em mai a ni. Chuvang chuanin thalai ho hian khatiang ringawt anga follow tawh lo khan khawnge entertainment khawvela inzuang lut teng han an ti a, an han bei chho ta tak tak mai a nia. Sap hla pawh sa mang lovin, sap tawng pawh thiam mang lova khawvel an han deng chhuak chho miah miah mai te hi chu pui tak a ni. Chung zawng zawng te pawh chu an fight na, an thawh rim na, an chakna tak an um thiam a ni tih hi chiang khawp mai a. Heng lai bawr han inthlep chho vel, Miracle on the Han River han tih vel te pawh hi a tul a nih chuan ih kan la sawi thin dawn a ni. Tihian kan haw pheng a, mipui che vel leh heng laia building hrang hrang te pawh hi han thlir zui ta ila a tha in ka hria a, building hi a mawi hlawm khawp mai a, kan sawi tawng khan Yongsan hi hemi high awmna hmun vela hi Korea pawh expensive place zing ami a ni a, ti khian khi khi lai khian duh angin a lang fiah tawk lo deuh hlek a, khi lai khianin Namsan Tower te pawh hian lo lang vuah mai a. Hemi road pui tak leh Namsan Tower a nge ni a straight chiah mai inhmu tur an han set chho vel a te pawh hi an duh duhna hmunah kawng an lai pawp pawp lo a ni tih hi chu a chiang riau mai a. Heng te pawh hi inzirna tham tak chu a awm a ni. In Yongsan ah ka chhuak a, amarawh chu a hmunpui ber zawk Yongsan kha ka pan phei dawn a ni. Helai hi aah electronic Korea ramah phei chuanin electronic hmunpui ber a ni a, ka mimal tak phei hi chuan ka tlang nel khawp mai ka kal fo thin a. Tihianin khilai a khi I Park Mall an tia khing khi thawmhnaw an fashion thil tam tak an zawrhna hmun ni a a nuam khawp mai khing lai te khi ah tourist tur te pawh kan la awm teuh in ka ring a chung tan chuan helai Yongsan hype bul te si kha chu minute nga minute sarih vel lek kal si ah khanin ih a awm a ni. Khinglai khi tlawh ngei ngei chi a ni a. Phei tawh dawn a ni zawk ang chu. Chuan remchanga helai hmun kher lo pawh YG te hmun dang te pawh reservation te pawh ti thlapin tlawh kan la tum ang a. Tin helai Yongsan chhung bika pawh hi a tul a nih chuan kan la fang leh dawn a ni.